Chaw i pek a. Hei eh Suguna vawk chaw ngawt le hei. Khawimaw an duh dawn a mi? Eh Sunu Suguna vawk chaw hi maw? Aw. An ngeih lutuk a ni hei bakah a rim hi a uih ve lo a tho leh chawng zawng ten an bawm ve lo maw? Aw. Bakah an ek thleng hian Hei an ek te hi lei tha tan a tha bik a, a hmun a inzu lei pawn maw lei tha vawk chaw chuti tawk ula an nei em em a ni. Thanga thanga chhungin ei an tling vek a, hei ka nachin ka pek pawh khanin ka pek hma a an ei ai kha te an ei chiah khan an chhang nghal salh salh mai a ni. An dawr hmun kha. Salem veng Mualpui kawn zero point bulah a ni maw? A lei ve lei ve ngai nih chu kha an nei hmel ropui si a an duh hmel em mai. Duh tak an ni. Bakah an vawk chaw hi tha maw? Aw. Aw ei in lam tan ve dawn thung ang aw tun tum chu Ngalpui no ngat ei dawn teh ang. Lem tawk lek lek in haw bila nal pui te chu. Haw ve thin aw. Pali ve lo. Ei leh ei loh hi chhinchhiahna awm se la. A tui hri hra a. Kan tui ban lutuk a kut reng kai deuh a. Ei ve lo tak an hlep a ni. Tui ban tlat. Ei tawng a. A hei pawh an check aw an vaw sual hrim hrim ang an che tawh a. Dal vaw leh tlat mai a. San nei rana dar ruak dar ruak hi chu buaithlak deuh mai a nia. Man hla khawp mai. A tam a ni. Khawi sa tui tak a ni hi. Aizawl te phei phei chuan to ropui chu kan ei pha dawn lo hrim hrim Aizawl phei chuan a awm lo a. Khawi duang ngawt a nei tur hi awm lo tunah chuan maw. Kan mukbang khamah hian kan chalah hian ngalpui ei hi kan tar ve deuh ang chu. Tui maw? Ei deuh rawh a khuai hlak uar deuh hlek ang lai chu a haw vang lai a ni bawk a. Lianngura hian khuai a hlau a, ngatinge tel loh tih zawhna a awm takin. A en pawh en ngam lo. A hmuh ringawt pawh an meng kaih thin. Chaw hi chu sa nih hi tih awm a tia. Aw hawle. Eh rawn ti leh ta. Hei a kha kha chu a. Hei saw tak saw ka suah huan. Korean ka lai ka chak zawk a ni. Ka tum lutuk nge ka hmel pawh hi chu ka kawng te thau deuh ru. Lian ngur chu ka va hret nasa dawn ve. A? Ren ho lo inhuam tur zain chu. Online a ral leh a zarah Ngalpui mi hma khan ei hlauh mai a lawmawm khawp mai. A lawmna khan hawk nuam ve ang. A pawt la chuan ei mai tur. Tui a vawksa chu khawngaih thlak hle mai. Tui hle mai. Zo leh ve ni lo. Inkhawrh zo ringawt ang emaw. Chi hi chu chi lo ni a lai pawn chi a liak pha lo tih kha An tam hi khawi thlak em kan haw ve ang a. Malai kan pui leh pu deuh chu khawngaih thlak a ni. Awle ka zun lawk hlanin storage a lo full a an khuai lakna vel kha delete lo lo la ni sia tam taka in cut ah rei tak chu ni lo maithei ka hrethiam lo ka han zung a ka zun chhung ang kha in cut a nih chu storage a lo full sia ka zu ka zu en leh chiah kha. An tam tui pawh kha ngai lo a, tui hang bawk hian an nawn leh la, an man hla sia. Khawrh hnih te lo ei hmala. Bawngsa ni maw? Hei maw, bawngsa leh vawksa leh. A duh tan chuan tui a hlau tan chuan rap awm a nia a duh lam kan ni hlawt a. A rawn present hi khan hawp nghal a nia. Hawp teuh mai lo. Nupui fanau te ei va chak awm ve aw. Han nei tawh la tiraw. Nupui nei tawh nupui han nei ve tawh ila nupui fanau te nena ei khawp chak awm khawp mai. Parol in ei sen buai ngawt a, ral in a lo khawrh tawh a. Dawn e. Kei chu khuai hi ka duh tawh e. Pawisa hian inei zawh san hi lo hlauhawm ber a ni. Thangluai hi a puar a ni. A mu der mai. Nghalpui chu lo nghalpui nge. Phakar lutuk a, khuai kan zawm a hrui zik lo khe a. Kalna in ang theuh theuh si. Hrui zik kheh duh vang khan eng a lo kal hran reng reng ni. Helamah rawn kal ro ka den duh ve a si lo, hrui zik a kheh nalh mai a. A kalna lam a tir atang khan a bo nalh a. A tir ta nghal bo nalh a hrui zik a kheh duh vang nek chu lo niin. In lawn sang an lawn sang ngaihtuah chuan an hmu thei lo maw. Kan lawn sang ropui si a mual a thing lian berah kan lawn a engmah kan hmu der si lo a let ain kan hmu leh bawk si a a run awm khawp mai kan vawiin khawi zawng chu. Tam a nia suah tur. Ina leng lo bak hi chu tih ngaihna a awm thin si lo a. Ka ei zah la vel ho i mi. Hei deuh a kham tawh hnuai in khawrh bel lo ang tiraw. Khuai hi i lo duh tak tak vak lo a ni. A duh tak tak chu hei kan ei teuh mai a. An hawp ngheng mai teh. An suh bak lah hian lo hai tlak tlak leh nghal a. Uai ei chu ni deuh ber e. Malpui lakah chuan Chaw pawh kam chiah phak ni maw? Chaw pawh zo. I hawk hnem bawk a zai che in nu in nu pawn a nghak hlel ngawt ang che. Ani deuh nghat ut ut mai. Nupui nupui nei ve lo kan va chet ve. Um a a tuai tam ka hawp dawn. Deuh nghat ut ut mai. Mi tur deuh ut ut mai. Mi tur deuh ut ut e a. Man na mai. Haw vat vat ta mai. La haw lo thawng la haw thei vat lo. La nghal ve phawt ang. Chu lo chak em. Haw nghal vat vat mai. Ani deuh ani deuh ta mai. Kan ti deuh phawt a ngai haw kha i haw nghal kha kan phal ngawt lo va a re re thuin eikham vel a haw nghal tum kha chu dik lo re re ang pawn thawk mahse i nghak dai ve deuh ding a. Amah lutuk khuai chu a lak laia engemaw tlat an pian deuh a, ei zawh phei chuan amah lutuk sawi chi pawh a ni lo. Mi hriat mi hriat tam vak chi pawh a ni lem lo ni maw? Eh khaia ka puar in ka hria. Puar ang. Ei chak deuh te han ei pui chak awm hle mai rawn tawng fuh han awm se. Kan video lo accident zeuh chu thu hran ni se ka ei hnem hle. A pangaiin ti ta ila. No kua chhum a. No kua chhum a hei hei kan ei vang a. Ui kei a kang a ni deuh ber e a ni ban hi chu maw. A mawng deuh tawh a man deuh hlan dawn nia vang hi chu no kua chhum a. Lute chu chu chhum leh ngai tawh. Kan chei ban lutuk a lehkha chei siam nan tha ngawt ang. Lehkha chei kan siam dawn ni. Siam lawk dawn a maw chu. Lo dah thing la naktukah siam ila chei la. I tha pha maw? I tha ve ang. Thangluai fapa kha puar em? A puar khawp mai hei an ei hnem hnam pui tun ang huna an ei nia a lawmawm dan hi chuan a sawi hian a siak lo hrim hrim lei tur pawh zawng zawng mahse lei tur hi a awm lo hrim hrim pawisa nei tan mi hausa el tiang pawh ni mahse. Lei tur hi a awm lo hrim hrim a nghalpui hi tun ang hunah. Kg khat leh chanve ka chhum a nghalpui kha in ei zo tep. An va ei tlem ve. Kan ei zo maw ka ti a. Kg thum vel kha ei zo tur a ka in ngai a. Nghalpui nghalpui kg khat leh chanve vel leh chaw no pawh dawn han ei chu. Partner chuan ei ho theih te pawh a man la hrim. Pakar atang ringawt pawh pahmei kham dawn a lo. Liangur a inhlep nasa hle mai tiraw khuai hlau. Khuai hlau miau si a. Ei ngam lo tlat a ni chu maw. A hlau lo in kan ei a, an ei teuh mai a. Liangur chu van duai. A van a piang van duai ni chu. A ei ngam lo tlat a maw. An nu in a ei ngam lutuk thung. Eh. An nu kha mukbang na an lo tel zawk lo ni chuan. Zanin bak bak chuan khuai hi ka la ei tam ngai lo ang. Hniang hnar a ei tur hi ngalpui tak bik hi hniang hnar a ei tur hi ka la hmu lo hrim hrim hniang hnar a ei tur maw. Duang pawn ei tum ila a awm lo hrim hrim. A pang lutuk a maw. Tuna kan ei pakhat hi. Cheng 60 ang vel a ni mai thei a, Aizawl ah 30 a nia kg ah thum A thlar nen. Vawi khatah pian khat i hawp khan 40 ei ang zel i ni. Vawi khatah paruk te kha ka hawp in 60 ka hawp zel a ni bawk a, a ru ra deuh ve a, 60 kan hawp liam duak duak mai se. Deuh ber e. Umm a lawmawm e kha zawng kha tun tum video kan tih lan theih chu ni mai rawh se.